Kapurun phun hi an tui nai nia o tui nai takan ni vo in hi an ni li na chian yan han chor chak zia hi tui nai reuh ri tuk hi ron hmui ania ron hmui nen ka phun kop ani hi purun chin dan hi hlok zawk kan hriat thi nan hei chuk to huan nei velem lote tan a chhor tangkai om em maya ni ti hianin kan han ching ta kan han lepa kan han la no khana lo chor le ta ti chuanin a chor kha kan han lepa enge ni a an ma nia khan han thale chuang tur a om to lo nuwa khanin ti hianin lian pui entir nan hei lian pui kha kan lo ching ta ti chuanin a lo chor kha soyang khan kan han la ta a chuan kan han lepa lo chor zel ma se ama chakna kha lo zo nuwa khanin kan han phor ta ni lian nge ni lian pui si khamo chuanin a lo chor khan a lo phel sin ta ni zung swal nei na chunga khwan an lo in siam ta an lo phel kan han le zo a khan an lo in phel sina an chor sang ta ti khanin pakhat po kha ni ti khianin hei mun khat chaw chor lo in mun hi mun thum mun lia te a lo chor ta chuanin kha a lo chor kha heng ho hi an ni ta ni kan han la ka arem nuwa khan hetiang ang hi lak tur kha lo om le ta ni cho purun chin tangkai zia chu heng hi kan sil faianga ano sia chotani a tha em mani heng ho hi chu tlang puin ke chuanin karota tomato te nen chotani dang nen marcha te nen ringot a rot te pokha atui to em ani chu wangin atira tanga kan chin hi atop thleng hian a ei thei vek mai ni ana hian akal ral vek lo reng kan han chinga kan han lak nuwa khan enge atop thlengin ei tur a in siama chu wang chuan purun sen chin hi a tha em ani klem te po chung tam lo tan chuanin ei sen vak po hi ni lo chu wang chuan khi hemi thalu ate po hi somvel chaw ni somvel chaw kha nia chuanin voi khata chin teu a man na kha kan nga lo restaurant te engemaw kan ni lem lo chung kwa anga chuanin te tak te hianin thakhat tana hianin chingila atok chaw ni a thakhat po a nai deuh zawk mai the ni thakhat le chan ve la tang khan ching le tran ta ila ti chuanin lak tur kha a om mar chho don ani chu wangin purun chin hi mani nge ni varanda a mani bathlar vel le mun ol kan nei pianga hian ching ila atangka em chame kan vela te chotani anga te hei hi hetaka chin bang hi nia chora chak lut to ka polythene ka dania kan nem phum mai maya chin bel po ka tum hri lo hi engemaw chen kha kan ring don ta to wangin don huna hianin purun chin dan hi sia om mai la hre lo hi don chu hi ron ka purun khoi ka lak zo na kha kan thiana ai du ang hle mai chin tir chuan pum khat te kha an nia lian ker kor kha an lo chor zela an na lak zo a chuan a top na ber chu hetiang he ni ta hi
adu omasin ka Purunsen hi Purun ama heng ho ka sin hi chu apum te kha ni ta apum khata hianin I chor theina zung hrual hi alo om a chhunga hen alo om vip alo ni hi chuan a hna kan ei chara alo upa a hna om chun alo rowa chumi zo chuanin a zung hrual te hian an lo oma ti hianin a top thleng ei theini chin chi lut tuk lo ching ve ru ka Purunsen chu kar khat le ni li ni to an a kung a thalo to ka an oi nuang mai hei a dang kha lom wang ka zo ekatia ma se a thalo to ka lo oi nuang a ei tur siam nan kan le panga bul ni chu a hlin ka hlep topa tangkai sin nakina heng ho hi an lo char lenga an nan uai vek no chuan ko zung hrual ka hlena khwanin zung hrual thum chor theina pali zo a om ta hian pahnih nakina chuanin an na hi alo upat huna chuan an kak sang mai te khan tereuh tein a bul kha lo oma chu atui em bokani a top thlengin a hna rob ral thlengin ei tur a omani a china man hlai tuk lo ching ve ro kan me rot chotani tur chu kan lo heranga Purun sen le marchate run hui kan lo telanga chuan hi Purun sen hna kha kan lo tel le don ani Purun sen hna kan lo tela tuna chuan kan lo her to anga tuna chuan hei fish sauce chi kha kan lo telanga ton nai chu chung kwa hianin a sharat lat kan tel deuh reng mai ni a koi deuh chi nen khan mo kan tel tam nut tok lawanga thongana alo ti hang box sia atui sei khop mai Purun sen kha lo ching ve ula a chor tangin a top thleng atui ni khami a bul te kha atui lu tok chu tani hian mo